GE ril runa le she omti chu naute rumata na anlo siama lutin jiajini su nu te mu in a in thiam lo zual hle a damdo in lama jiajini nu te ba ka jiajini ngei po in a mudu lo bok nen message thonin ngai dam te chu adila naute om to lo ma se thataka a en kol tur thu le kalsan lo tur chuan voice message te chuan a nge na ma se jiajini chuan a lo block mak bok nen she omti in patlinga pumpa a in dom kun tangot ngota lelama jiajini po in an naute an chan mai chu she omti in atwar thiam lo hle a damdo ina chuan ana nen in mu in ana chuan a ril ru suk sak tum ranin anau chiat a tor pui thu te chu asoya jiajinin engwanga damdo ina omve nge ni ti chu azota ana chuan ge yan a chwa don khan alo om pala anem sun na lama a in so na deuwangin a in so na lama naw po a pai theilo mai thei thu te chu asoya ge chuan shethiamin enkol duma se atana tlin to lo thu soin ama zokin akal san don thu chu asoya ge chu lo enkol turin acha zui boka jiajini eroin naute ya to lawa ge yan alaka feelings anei tak tak lawa nga yin anin kar top thu chu asoi ve bok damdo in atanga achwa nu po in ge te in lama le to lawin anu te in lama chuan a khosa a ma se a hun tonin ngonga nei na sat em wangin hlim mer apu thei meu law si ki po in kom hlim tumin a thei top chu a chwa a chanu ngoi ngoi po in a ril ru she omna chu ala kyan sak thei meu law dailanin lo tlo in cheru menin le kha lo thon ba ka a cha empty a sha du thu chu asoya ma se jiajini landana chuan a chat lo zia ero chu a mu sak thung cherumen le kha chu chiarin cherumen chuan atupati swal chu apom thu le a hwani po a sha thiam thu te chu asoya ma se ama in enkol chatur le athil to na wanga indom kun tlok tlok lo turin a shila ma hun man tur tam takala neya hun kal to chu engpo ni se malam pana ke pen zel turin du sakna hlana lekha chhar zo chu insum zo lawin a chap ta hial bok dailan chu akyanga lo dingin romol te chu aron pe a jiajini chu alainat ve hle bok shanghai chwa san do na hungary ya a gallery lama na azom don thu soin akyanga kalve a nun thar mang tur chuan a soma ge mu phak lo na a nun bul chan puya chuan a soma jiajini po chuan borak dang do na aril runat na te azia ombe sein alo rem ti ve mai bok ge po in jiajini ngai dam di la mu tumin thilpe ka pangpar pek tumin dora chuan akala pangpar zwar tu in lo ko hmu piang chu in ngai zong ta na omzia chu asoi zela ma se apek turnen anin kar ni lo ti in lo chang zel bok nen dor ngak tu nu po chu a shil hai to hle a atopa pote takte ami chula in azwar tu nu po chuan chu pangpar chu in rem na thlen tu le chu thil ipek ma a chu mikeng chunga du thu sam chuan a hlotlin thei thu chu alo soya chu pangpar ngei chu amamo a pek sak tura ti ta kha chuan azwar tu nu po a thoveng ta sot ge po in pangpar keng chung chuan du thu samin jiajini ne na anin kar a chat le nan chuan du thu chu a sam ta bok jiajini te po dailan zui tur chuan anin peito a anu ina thla chuan ge ne na anin thenna lekha chu pe in ama chuan a sign to a akal huna ge lo pek sak mai tur ati in anin mangtha nu chuan dailan nen chuan antum ram lampan turin anin phur chhuaka ge chuan run mu manin an motor chu a ngal wata ma se anding du bik mai law kong laka kong kan tur ho wanga andin lai chuan nang chingin in bia ka du tho soin motor atanga chuk tur chuan angenin angen lom loma jiajini ero chuan aril ru chu anat em wang chuan a shedu lo tlat thunga antlan chwa san le ruala a le chu konga tluzuin ril ru na tak chuan en zui ta ringota jiajini nu lo lan chuan ge chuan jiajini chu ko le sham turin lo nge na ma se jiajini nu chuan anin chenna file chu pe in jiajinin assign to thu chu a shila
GE yan in chen chu adu lo thu le a sign don lo thu a soi chuan in chen chu an pahnih tan a that ber thu ina an khum shepa a fanunun a chhevek to a tunba ka analai mek mobile le adu to lo thu le shanghai a chwa san do na arun le to don lo thu soin a kal san ve maka GE ril runa le she om ti chu ti mai tur shelowin mitui tla zoi zoin ading reng ringot ana po GE te na kalin chairman laka ain thiam lowin ngai dam dila du thu soi chuan GE ni chuan lodong songin chairman chu anom sam lo thu le apian chamlom ni ya khatyang a thlen chana chuan ana chu lo pu in jiajini le GE in mu thiam lo chana po chuan pu in alo haule chepa chairman lo lan chuan ana chuan ngai dam dilin engma a shat bik lo thu le thiam lo na anei lo thu chu soin GE nen anin kar chu siam that le adu thu chu asoya GE ni chuan GE ne na anin kar chu mana khana top to a tuna chuan GE nu pui le an mau nu chu jiajini che ani thu lo soi mak mase ana in jiajinin sanghai chwa san dai to thu le GE po in nun thar man amamo thu a soi le a chairman chuan a chau thu soin alu san ta dai GE ni ero in soi ma se an tu palo piang tur that tu le GE nun ti chevek tu chu ama ani thu soin an in atang chuan anorin anor chuak nok noka ana in ni te ti a kau po chuan du lowin ni ti a kau turin in zom na an nei ve lo thu le amit mu a lowin lan to lo tur chuan a shil mak bok ana chuan GE mu in anin kar chu siam chata bulchan pui le a som chuan GE ero chuan jiajini che a mangai thu chu alo soya tharei lo te che ila sha ta ni a tuna akal bau to a ingtin nge min hnung chon top thei tuna chuan kalam thei to lawa naw ka pai thei to lo boka kanun hi a chheve ka sin ani chuan nawa chhia ringota engma chandanga nei hleinem ke chuan ka career zong zong nangma ni wangin ka chana nangin min ka san le zel chuan ingtin nge ka omanga ana chuan ti in angen ve boka GE ero in aril ruangai reng ti in ana kal sana tum chu ana chuan phal lowin akwa betlata jiajini amangai ni po in ama chu hun pe ve tal tu rangenin GE ero in a hun khoral lo turin lo shil thung ma se ana ero in lulul chwalui tlatin a beidon don lo thu le ama ne na nun bul chan chu atum that le tur tho chu a soi ve tlat thunga hun liam ve zelin jiajini chu dailanan hlum manga thil siam chin lar tak mai jiajini poin angai san chin Mr Jongshan long kyanga na mu sakin jiajini poin nun bul chan thattumin nuamati zol takalo ni ve bok nen a beingor ve hle china akyanga dailan chu omreng chinin engkima a support cha in angai sak ringa GE poin jiajini chu zong rengin jiajini nu la in a omna a shil du si lawa a dor lama te a puile ringot china chuti maya beidun tum lo ti chu jiajini nu la ka chuan alan tira in chenna le kha po kha a sign ve du talawa jiajini nu po in ti ngai na tak po chu a she to law chuti rualin ana po GE nei le tumin a be ve zela a office lama ei tur teken sakin a be ngor ve hle a GE po alaka in thiam lo ve thawin ana nun ti chatuwa in ngain alo hnar du bek lawa alam thei to lo chan le naw apai thei lo chana mu apur ve tho ti a shat wanga ni ma se aril ruwa ero ana chuan hmuna chang to lo jiajini che angai twa thunga GE te in lama ana po tlang nel tumin kalfo ma se a chuang te chuan an ina chuan an lom lawin an ngai na lo ti chu thu boy po tum lowin a hmo lain an tilang mia me a ana po in har sa chu ative chin viawa GE chu kaltir mai ero chu atum chuang lawa kumthum nuwa GE chu an na boy puin Hungary akal ve a chuta chuan art gallery tlo in chuta chuan hlum manga siam pakhat chuan amit la hle in jiajini le an naw te boral ta kha angai twa chwa tira
a enkol tu te bula le du thu chu a soya chu gallery chu dailan ta lo ni in chu wanga jajin thil siam po chu pho chwa sak ve an ni a enkol tu te chuan chu thil chu da thar chawala ni wangin a man zat an la pi thla lo thu te chu an shila a siam chuak tu ne na indora du thu chu ala soile sham jajini chu a stage name a Elena manawangin Miss Ellen siam ti ya a soiwang chuan GE chuan jajini ani ti po chu a shelawa phone manga anin biak po in English an manawang chuan an ma ni an ni ti po chu anin shelawa jajini la in reilo te chia an la da chwa a leidu tu an mungal mai chu alom ve hle a mai chana in biak dun tumin anin mu na tur te chu an soi fel ta bok anin mu na mun tur jajini na thlen chuan GE chu meeting an nei masak wangin alo la thleng lawa reife a nga nu po alo la thlen mai thei tak lawa chuan lekha nu che in dailan nen chwa dun an tum wang chuan akal sana GE local ve cha nen chuan in mu man lawin anin kalpel ta cha chia GE yan jajini lekha nu chia a chiara atopa Ellen ti baka a Chinese ming chen jajin ti azia tel wang chuan jajini ani ti sha in art gallery lam chu apana na thokha azo chiang ngalwat jajini pianzia le landan te thlenga a soine na ain an tak veka chuan dailan nen an chuak dun ti po she ngalin an kalna lam chu apan ve ngala chulai muna chuan marks wa chau lu theian ti wang chuan na thok ne na marks chu a om chhun pe mai tur chuan ti in a chunga chuan alut ve tawat ma se mi pui tam takara dailan le jajini lolam du na mu chuan a thin na sa le phat to in sum zo lawin a thek le tuk chu stool chu anem tlu chua ya an lo hoi chup wang chuan a biru le wat dailan phone manga akal son hlan chuan lam twala kalve in jajini chu alam puya jajini ne chutia mel shat lawin arun nai chu du lawin kalsan atumpo chuan phal lawin apot lui tlata atopa chuan jajini thinrim chuan a phe khokara sak chorin atlan chwa san ta dai GE chuan zui zelin athla alak sak chu enin kumthum chunga alodang lam lutuk le engkim the ngil vek to angmaya ahlim mel te chu makati in ama chau chu move on theilawa ain ngai ta hiala thalaka en chungin jajini la chu alokal bo man bok nen awazong le chu ronlang le thutin amaya spray ya kap zuin ama chu zui to lo turin le azui le ni chuan a report tur tho chu asoya GE ani ti shelawa akal sun chu a enjoy reng ringot mai chana bia ka du wangin GE chuan a lekha nu chhi a number chang chuan bia in mu that le avarota jajini po in alo rem ti ve mai bok atuka GE yan in mu na tura ron ra ta thlen chuan kong laka pangpar zwarin pangpar lo pe in tlangwal pakhatin petura ati tho chu alo soya chu pangpar chu kumthum liam ta a GE yan pe katum a pek man tak lo ang chia chia kha ani bok anin mutum na lam chu pan zelin a ma loka mi pakal chu akor hnung lama changin zan lama ama zoi ru tu kha ani ti asia a pan chho ngalin nung lama chang chuan akuta tinin engwanga zoi renge ni ti le enge alaka changin du anei ti chu azot tapong mase GE ain her chuan jajini chuan makti in engtin nge chu ta chuan om thei ti chu azota GE yan biak tuma apan nai chuan jajinin du lawin alo tol hnung ve zela chu ta chuan ape na tur mulawin atol nun na lama stepa chuan a che swal zui ta hlau bok